hiện tiếng Hàn ngót giờ mấy là tụm lộc đó bên thì cần thổi lại cái này thím lậu mà thím rẻ cái này chứ cần una pa anh chuyển pa bốc in asila hi ron da phê lệ ascope mount hi buộc nó sao tụi cái thằng mày ăn cái tiệt chú cái này nó lâu lâu bốc nền tụm lộc lên là bên video record thu đằng mi hi aron zot vele zau thina kan thiat ke bang ain mi then khat ten tin ti ve khang la mi la youtube ba kan da thina ba in subscriber ti ve khang la na ngai se subscriber kang te khanin scope mount dan te hi lo da te hin ti le zau thina ka da to mo ka te lo en let mero hi ka ti le ngot thina với là cái hai lên cái mà bên các một tấm bia lâu bây giờ mà cái record cái lâu đã lâu nghe mà này mà sẽ attend lạc lô cái cho nên tem hành dễ dễ ăn chỉ cái chỗ cái này video ở lỗ mà đã cái lâu này riêng lâu mà chú cái đá mà mà là chú attend thế chú cái fast forward đó rồi cái skip box trong cái vác lâu ăn chỉ thì không mua rồi thế mà xây pa ngay ang chi te om le kan xây bốc nga xây pa char hiện video hi thui thei lu tuga en tu tan pon in ama kan skip thau thau ama ro chu ni ka channel hi mi te anga monetize call tur le engemo ang hisap ka ti ni lo wang hian in an view skip le an view zat le ti vel he ka boy ve wak lem lo ti hian ka da anga mi in lo na fa ni khata lo charbel cho na thai ka ti wanga da mai ka ne mi ti angin lo na le ka ti ang kha ka ni lo wangin an lo skip tam deuh te ka ngai poi mo vak lo wa tin subscriber la na an view te hen mi cho nan ngen ngoi zel in en thau siam lo subscribe te u te an tia ti khan amar cho ke cho ka ni ve lem lo wa an lo en du chon en sela te khan en pe lo en lo nga ka theng thonga thok vak lawa ka sei thi dangin o sak ve mi pani katina engemo an lo thiam bel pha nate an lo neya ma so nan te lo mang ve ni le a tha ni me chu chu ka du dan to ka ni boka thil dang vaka han tia lo na em kha kan ni lo bok ne chuan chuanin adu kha chuan lo subscribe je lo la poi lo subscriber on ve nel nol te hen nuam ve mi mai tin ti dan thar kan nei nga kar to fa hianin zo na le chan na hun hi chang thini la thain ka ria engemo mi bera hian zo na le chan na om ang hi thiang ang in chan tum toy la thang tin request du ten tin na chu tiang lam pang chu tiang lam pang chu them chu tiang te chu tiang chi te mo kha tiang a in thrian du ang chi te kha han sei thinula tin a thanin in lo ti dan thin te in scope 0 dan te le in silai 0 distance in du na chan te en te na 17 a chuan 20 meter ka du 22 a chuan chu mi za 25 a chuan chu mi za tiang chi te le a chan mo kha han sei ula ke chu 20 meter le 90 meter chho ve la hian du na chan ka nei voi khat chu ka sei to man deuh khan amer chu ai fi in sei kan tum don ne video danga nan hei chu kan skip zok nga a scope in vo hun tu na aron time skip among tengan thon zawa hi pikiti ni rel kan vo nga chuan amount ta po khan lo mau thì cái vỏ to thua nên chú time skip cần xem cho mấy đơn nữa thì hiện ta hẳn skip video các cần tum na mà cho skip lại video lâu miệng tiếng anh sử dễ tôi đâu mà vào hin đủ các cho là video hay skip bằng anh thì tổ mày hiện nghiệp lâu tế hin cái vỏ phốt rằng á mi ta ngã po cái sợi chi đằng han scope hi phải cái ta
tối té rồi xong mi cầm măng sẽ cả hắn là bị xí là có cầm sập của đó mà có workshop bảo mà hiện nhiệt lâu tên kan ti photanga hetian nor tola herkwal thei la herkwal thei hisabin tlem adjust la ngai don awangin ko welding khol kha lo ring deuh leka ka skip viawang ka te mar do skip viaw le lo me scope kan vo hian nget dewa vo nga lo turani ka ti thin kha a chan chu hinju kalau pot thei hin lemo ambe khata kan vuak he ngal tu ka chon adjust du na boi thlaka nunglam le malama nor tol thei te her kwal thei ma se thol tuk si lo ama a che thei si lo nor lui de ungai ang vel khan da thin tu nia ka wa than to wa in ti me he ja a om ang to ve le ka sa hian sem han ama sabera akenting tia alek lek lo hi kan en masa ber thina mi then khat chuan amar chu ke chuan ka ti ve ngai lowa kan mi ta tanga a hlat zong hi ka jas ma ber thina ni athan chu nikina ka ran te thawanga ka ke ma chuanin ka ti thin dan ania kan ti photanga in tha thiam mai ang tian sei to thin ang khan kan mai mi ching wang a ti hen hemi biangin kan du tak darak nga la hian kan menganga a fi ngal kwar tur ni alo fi alo ni chuan tun a hian tleme nai khata chete kan nor langa han ti khan a fi ta ni chuan a hlat zawng chu a tok chia to a tuna a thlek lo kan en le lokang chumi tu chuan ro camera kan la lokanga e kan lo mai don ne he mi chunga hian hrui ka thlunga ti hian thir ri len mo ti hian mu them hrui ti hian om ta ne hrui hi chu ti hian hrui kha om ta he ka thona nok khop mai le lo ka jim bu ro hi te man ka siam nol zela eng hi hi ti kan da ta la dewa kan kalanga tuna chon ka ti kher lo mai ang e mi line mu the tur tok scope ina mu the to ka hian chu scope crosshair này hian in kan lak tor ka tuma lak le thei me lo ba am ja chu kan soi fe to meng scope crosshair nen he mi line hi ti hian in zuzi dik thlapin kan danga chuan adik nge am a chan chu heti anga hui ka man kher na chan hi a oma hetianga hui ka man nak chan kher oma mi hring mit long in kan zero thina a mi then khat chu an thiam bia po ni mai thei kai chu ka thiam che lo hetia kan en wanga angi le ri cha tok mai te hi kan ti thina ni a hlakap du lem lo ta chuan a thani mai theya amara chu internet ang ge chu long ran cha kap na sa hetia scope lek zeu hian in kong ro asu em ema chu wang chuan a dik thiang berin ka duwa ka du luk tak phei chuan do kan hi kan da ta achunga hian bubble level ka da bubble level khan do ka dik vekem di ka en phota a dik lo chon ke te ka kam ta chuan bubble level po hi pani pathum ka neya achana pe chon ti hian kan da le ta bai potina mo hetiang mang po hian ni sela ti hian kan hung ta achunga hian level kan da le ta ni turan ka level ka in chop mai lo wa level kan da ai level sapa chuan angil dik thap ta mo tia hrui ka tar hi ka en thin ta hi ka her mil ta ai level sap to nuwa khan chuan hrui nen khan hrui le bubble level le do kan long ne in level vek khan ka da ta
chuan scope hi a vua soi thei lo ani scope vua soi lo hi a poi mo em ani long ren sa phei chuan ti khan Home Minister miron phone tlat kan lalok ni Home Minister ami Home Minister miron phone chuan kan la zung mai ni boi thak ngam hin lo har niang khatiang khan deuh mai scope bu dan tur chu abul rang ka soi zoi yang ka soi tong han thui dewa in pelo di ne la skip mai don ne masabera dokan te kan vua tur re kha ain level tur ni bypot kan dani pon chuan chumi nuwa silai hi level de win kan dang hetia chem te tlem te tia khe alo om hianin chete poni se ngong ani ve thowa chu ba chuanin kan da angil tur ni thei topin chuan chumi zo nuwa choi mai va khat le level kan lak khan hei heti zonga in level hi chu poi mo vak lo heti zonga asir zonga te in level hi poi mo ta ni chen ngil de kan dang chuan hei mi zon kan ti level vek nuwa kan bianga mai mi ching wang wang ila ti hian kan du ang china mo kan mi chinga biang ma hi anom to kem ti kan enanga kan menganga alo bial kal lawani chuan scope nor ma emo po nu ne mo ngai ti nan ta chu me kan ti zo nu chuan hemi adjust bubble kan ti to kha bubble da thau sin hemi tlema te kan lo ken le ka wangin hei hi kan lo adjust level thau the ma se ka scope kha a soi don ta chu wang tak chu nia do kan po abata po a scope po level vek tur ka te na chan chu a pathumin kan level vek to nuwa hui hi kan va bi anga ti hian chuan kan siam re manga scope chau da levela soi tla thi om ve thoni a chan chu abat kan ken koi wangin abat kan ken koya he kan level si chuan a scope te thedon ti anta abat nen hei nen ado kan nen la phen level vekila a thabera chuan a to bera hui kan khai kha ti hian kan ba bi anga alo dik lo ne chuan tlem kan siam re manga chum hino kan her tai mai don ni chuan kan her tai ta ni pon ka sei veji ang khan voi khata pakhat her tai dialo tur voi ni voi thum te thola kan heranga ti hian ke kan her zel zawanga tem te te in tokres te kan nei phe chu thale ya tokres kan nei tlang pu ya alan ki pa kan man thina ti hian ke kan her kwal dan dananga achan chu he scope ti phi sensitive ya her na lu tuk te tin anat le nan nge po kan in her hlei lu tuk chuan hemi in killa ong te hu anatina zuk noi he na ral ve zela abal hlok theya chu wang chot film phur tur ni ti hian a tok te te in kuti her ai te kan hera i her lui lo tur aron tang ve deu ni chu a tok mai te kan her zelanga acha tak don chuang lo mo tong to her nge lo tur ni ti hian a han thana hera piangin a han thana her zel tur ten scope dial te an wara youtube ta kan huwa no limit mount te kan mang thina ke ma nge pon ka manga hemi amount ta ti adjust thei kha khami adjust du wanga kam te kam lo tur hemi tiu phia tur thei ni akam alo kam akam sia po ka thazel zeu to tin ka soi thin ang khan thil pakhat pani ka than bel le zewila ti pa ani bok ti hian scope kan vua ti hian kan han zero ngal don ta scope kan zero a chuta ding lampang kan her full to pon veilam panga ala kaltlak kan ti thin kha abikin mitam takin kan man px a tambi kang asan chu abara te a nget lawa tira soi themo
chu wang chuan px a tam bik a nakina ka soi tawng kha o ka px ka lo keng thalo nin hnuya hetilai barrel klem te kha barrel kan po phoi re in her thol ve zel tur o cylinder te kan lo ti faya valve te kan lo ti faya kan lo thlaka khatiang ani chuan pxb ka khan heng hi chu hei free flow nia a just ati koi chong lo hei hi a klem kha omta khami klem khan ten dinglam le velama hian klem te kha keng tel thei thina kan vu khan px barrel chu nem wangin chu wang chuan kha ka a free flow ni theng ber a free flow khan kan danga hei kha a in siam re ba barrel dik thap nu a chau kan siam re mang tin dinglama kan her ngat ngata a full por diklo chu hetilai te bok khani mai kha her thola han ti ze ula a let doi mai ang o kha set tur a bekin px a ti khan hemi big chu kan zawa ti han ngai la a zero na chu kan ti tel lo mai don nia hi gm10 ania true ani mai po hi true mani se metar som ni a che kan zero le ang som ni hen du bi na chan kan ne ke chu chuan chuan som ni a kher kan zero le don ni ko ni se karen na ram to boka na kan tho chun som le lo nge ti khan hemi bi ka chon kan du to ga nga se chen lo le kan la ni chuan kan din zon le zel mi don nia